Harsatna ziaktu J Malsawma Thanpui pa Harsatna su tlang peih lo mi chu engmah lo a engmah lo ai pawha tlak tlai lo zawk chu a ni. Harsatna kan tawh hian thlemna a tluk bo hlen sam tak a ni reng a, mawhphurhna pumpelh a kawng awlsam ber lama dawihzep taka relhruk hi thil chak awm lo zawk zawk a ni lo. Psychology thiam i hmuh chuan mi mize hriat theihna kawng tha ber chu eng nge ni tiin zawt teh chhana tha zawk i hmuh theih takin kei chuan vanduaina hi mi mize hriat theihna kawng tha ber a ni ka ti mai. Ka tan chhan pawh a mawl tawk hle. Chu chu mihringin vanduaina harsatna leh hlauhawm kan tawh hian kan mihrinna a lang chian em thin vang a ni. Mi dawihzep chu a thih tak tak hmain vawi tam tak a thinawn thin tih a ni. A dik hle bawk ang. Pa dawihzep ramvak chuan sakei hmuh a inring ber thin. Chutichuan kawng sira hnah thel ri rek pawh a hlau va, patling mah ni se Ui ka nu tia tlanchhiat hial a lo duh thin. Harsatna hian mihring mihrinna a thai lang chiang ber thin. Spartan ho chu an inthununna khirh tak mai, Iron Discipline an tih avang chuan an hming thang a, mi ngaihsan an hlawh a ni. Mi huaisen leh hrat khawkheng Spartan ho zinga an lo chhuah fo na chhan ber chu naupang te an inlum ata kai chhuakin thil harsa leh hrehawm tur tir pawh pawisa lova an zirtir thin vang a ni. Shakespeare-a thawnthu chhiar thin chuan Duke Senior ram ata hnawhchhuah a awm Arden ramngaw a cheng thusawi kha in la hre reng ang a, vanduaina u tawk ang maia hmelchhia leh tur ngah hian lunghlu a pai bawk thin a ni, a ti a. Chu chu tawngka a sawi mai ni lovin a ring tak tak a, thlasik vur zinga cheng chung pawhin a lal in ropui tak nuam tinreng a tawlna hmun chu a ngai chuang lo. Chhel takin chu vanduaina chu a tuar hram hram a, a tawpah chuan lawmna tam tak a lo hmuh phah ta zawk a ni. A ni, khawvel chanchin ka zir lai khan lei hi dawnfawh angin a bial a, a vir thin tih te kan chhiar fo a, kan awih bawk a. Mihring nun pawh hi dawnfawh lum ang a ni a, dawnfawh lumah chuan a hnun lam leh a par thlawnna lam a rawn inlan chhawk chhen thin ang hian mihring nunah pawh hian vanneihna leh vanduaina hi a inkar thlakin a rawn inher chhuak fo thin a ni. Dawnfawh lumah chuan a par thlawnna lam kan hmu a, a hnun lam pawh a lo lang leh ngei dawn tih kan hre reng mai a. Vanduaina kan tawh chuan vanneihna pawh a hla tawh lo, a lo thleng ngei dawn tih kan hre nghal tur a ni. Zan pawh chhunin a rawn zui leh mai dawn tih kan hria ang hian vanduaina pawh hi vanneihna in a zui leh thin tih kan hre bawk tur a ni. Shakespeare-a vekin Hamlet thawnthu a ziakin vanduaina a lo thlenin e, mahriak ten a thleng lo ve. A rual rualin a thleng na ngai e, a ti a, a dik hle mai. Mahse, a ruala a lo thlen mai avang chuan vanneihna in a rawn zui dawn lo tihna a ni lo. Khawvelah hian vanneihna chauh dah a ni lo va, vanduaina pawh dah a ni ve. Lawmna leh lungngaihna dah ve ve a nih avangin pakhat chauh tawh a, a dang pumpelh zel thu a awm lo va, a pahniha kan tawh ve ve fo a tul tlat a ni. Lei inher hian Lucy chang a herpui lo va. Hei hi Lucky tih tur a nih ka ring. Lucky chang a herpui lo va, vanneihna leh vanduaina te pawh hi a herpui ve vek tih kan hre tur a ni. Vawikhat chu Lalpa pian atanga kum sang leh kum zakua leh kum 47 kum khan committee a tel turin min sawm ve a. Chutah chuan lehkha thiam fe fe leh mihlun tak tak pawh kokim takin an lo kal a, kan thupui kan khel hma chuan Hranghlui pakhat hian ngawi teh u. Lei a inher a vir thin kan ti tak a, mahse a vir tak meuh emaw ni le? Rawkuai sang tak lerah puan them khai ila, tual laiah phun ila, thli a tleuh a tleh loh chang chuan che hlek lo te pawhin a awm ve thei bawk. Lei a vir si chuan thli tleh thli tleh se tleh suh se chet loh lai a awm thei awm lo tak a ni a, a vir tak tak lo a ni lo nia nge engtin nge in ngaih tiin zawhna a han siam a. Kan zinga lehkha thiam pakhat chuan ngawitu lei vir la lei vir lai hi ding chuih mai ta se la engtin nge kan awm ang tih sawi ho zawk ta ila a ngaihnawm zawk ang a tiin a rawn chhang a chu chu chhahna chu tun hnua ka ngaihtuah leh in chhahna tawi te si sei tak bawk si niin ka hria scientist ho leh. Geography thiamte ngaihdan ka tawngpui pha ve lo va, kawng deng ka ngaihtuah zawk a, leifir lai a din chuih mai chuan kan buai nasa dawn teh e. Vanneihna kan dawn laia a din hlauh chuan eng pawh ni ang eng pawh a ni ang a, mahse vanduaina kan tawh laia a din mai teh chuan kan va ri thei dawn teh lul em. A enga mah mah chu tha in ka ring lo. Van nei renga awm pawh chu thil tha vak a ni lo tih ka sawi dawn chauh a ni si. Leivir lai ding ta thut se tih hi kan essay dangah sawiah khek zawk ta ila. Harsatna hian kan dam chhunga thil hlu ber min pe fo mai. Chu chu eng dang mah ni lovin thian a ni. Khawsak a kal khawsak a kal tur lai chuan thian hi a hming chuan an tam hle mai a, thian rinawm tak tak erawh chu hriat theih a ni thin lo. Kaptluanga chuan a tlangval laia sa a kah theih hle lai chuan thian a ngah mai. A sakah ahh a sakah ni tawh chuan a tuh te pawh mai hi dang ti hnawng tur leh dulvun ti pan turin an lo leng khawm thin. Mahse a lo bawrh sawm a, a lo kul chauh tak tak hnu chuan kap hle sawi dan takin ka ui ka ar rawn ti duh pawh an awm tawh lo. Khawvela a nun a lo tawp dawn tak hnu phei kha chuan a tlangval chak laia a thian tha ber ber te pawhin an uk sak tawh lo a ni awm e. Mahse enge a chhar chhuah a tlangval chak laia ral te awm khauh a sutpui nghenga a thut lai chuan mit mit sir rang mai lo chu engmah a hmu ngai lo. Chu a nula rim chhingpui chuan a hmangaih ve tih pawh a hre ngai lo. Nimahse, vanduaina a tawh tak hnu chuan Mizo dan hial pawh bawhchhiahin Chhingpui chuan a inah a va rim thin a, Thei ka hawn ange ang, thei ka hawn ang che, vaihlo tui i duh em? tiin mi rel pawh pawisa lovin a va kan thin a nih kha. Tichuan, vanduaina chu Kaptluang atan chuan a tana thil hlu ber Chhingpui hmuh chhuah tirtu a lo ni reng mai a ni. Mi van min vanneihna an dawn a, zar zo tur an neih lai chuan thian an ngah a. Chu mi kha kha chu mi kha ka kha mi ka kha ka chu mi ka kha mi tur i ni e tih a pui an tam thin mahse vanduaina te an lo tawh a an tan vanpui a lo chim tak meuh chuan chung thiante chu vawmbo ang duak an lo ni thin a ui puar koh ang maiin an hla deuh deuh thin a ni chutichuan mi in thian tha a hriat duh tak tak chuan vanduaina tlem tal a tawh. a tawh a ngai a nih chu. Harsatna leh vanduaina tawk zatute chu an inthian nghet hle thin. Chuvangin sipai ralrama kal ho, ralkap ho, chawthleng kata kil ho, kawmawl pakhat hnuaia mu ho, thihna te hial pawh thlaphang taka pumpelh ho hramtute chu a inngaina a, inthian tha ber ber te an lo ni thin. Mi an khawsak a tluan lai chuan thian tha tak tak an nei ngai lo tih hi a dik hle a ni. A chhan chu hausakna hian isikna chi a tuh thin a, inthian thatna tak tak a siam thei lo a ni. Hausakna leh retheihna hi a inhmelma tlat a, englai mahin a inkawm ngih ngai lo. Tian deuh te unau chu an fahrah retheih lai chuan tumahin an chu kha lo va, rulpui sa an chan ni pawh khan a sa tha chu an pe phel hauh lo va, a ek bawm ui pawhin a en ei duh loh an pe a, nimahsela hmanah Singai sum tinphur rulpuiin chhun rawlah a nei lian deuh te unau lunglawmna chu rulpui tap chunga lui mawnga an sil chuan dar leh ro tam tak lo fun ru reng chu lo niin an dar an han tum chang chuan lian deuh te unau unau dar zeng nge in tum in tum dar zeng mah kan tum lo ve lian deuh bur chhe te kan tum kan tum. Tichuan, vanduaina, retheihna leh tih duhdahna chu lian deuh te unau chuan ropuina leh dinchhuahna kawngkhar a lo ni a, rul pumpui hi an han hai ṭheh a, ṭhi leh dar a lo kum ṭul ang chuan vanduaina kawngkhar an hawn chuan vanneihna in a lo hmuak reng mai a ni. Harsatna chhawr thei tur chuan mahni inthuneiin thei mi nih a ngai a, mahni inthununna, self-control, hi kan dam chhunga thil hlu ber pakhat chu a ni ve ngei mai. Mahni inthun mahni inthunun thei lo mi chu mi mi beidawng leh mi hlawhchham an ni fo thin. Mi hlawhtling ni tur chuan mahni inhriat thiamna, self knowledge, leh mahni inthlir thiamna neih a ngai a ni. Tennyson a chuan mahni inchawimuaina, self reverence, mahni inhriat thiamna, self knowledge, mahni Inthununna, self control, heng pathumte chauh pawh hian nunna hi hmun chunghnung ber a hlangkai thei a ni, a ti. Harsatna sut dan tha tak leh pek chu tawrh hi a ni. Miin eng pawh ti sela tawrh a huam loh chuan hlawhtlin harsa a ti hle ang. Thil tih a hlawhtling zel thei tur chuan tawrh a ngai a, dawh theih pawh a ngai a ni. Harsatna tuar hram hram a, vawi hnih khat hlawh chham hnu pawha huaisen taka beinawn leh tute chu mi hlawhtling an lo ni a, lawmna an hmu zawk thin. Mi tam tak chu vanduaina a fih a an awmin an tling zo thin lo va, an tlu mai thin. Hei hi dawihzep vang leh zuau vang chauh a ni. Hetiang mite hian hlawhtlinna kawnga mi lo kal tur te chu an dal a, tihthaihtute an lo ni thin. Chauh ak ten hnang var kual a an hmuh a an thlawh bo thin ang hian harsatna chu tlang ngam lova vanneihna kawnga mi lo mu te an hmuh chuan bei hram tu te pawh an hnung tawlh mai thin. Nimahsela harsatna chu tlanga hneh tur ropui rawn ni te chu midang te tan lawm tlak, thik tlak, entawn tlak leh zui tlak an lo ni thin. History ah chuan harsatna tam tak ropui taka hnehtute chanchin kan chhiar fo mai. Sap lawng sipai hotu lal Nelson-a pawh thil ni ngeia a hriat dik loh anga lang si. A en lai chuan a mit del lehlam leh entlang chu a chuk tuah a, engmah hlauhawm ka hmu lo a ti mai a ni. Kan hriat reng atana tha chu hei hi a ni. Huai taka kan beih phawt chuan thlemna eng anga hau tak pawh min tichhe tura chak tawk an awm lo tih leh kan do ngam loh chuan thlemna eng pawh hi min tichhe thei turin a chak tawk a ni tih hi. De Quincey a thawnthu The Confession of an English Opium Eater ah chuan tuna kan han sawi tak entirna atana tha fahran hi a awm a, pa pakhat opium ruih hmang chuan harsa hle mah se sim a tum tlat a, Canada ram ngawngah te inthiar fahlimin nasa takin a bei a, vawikhat mai ah a hlawhtling bik lo. Nimahsela, huai taka a bei vangin Canada rama vawihnih a kal hnuah chuan a sim hlen daih mai a ni. Chutiang deuh bawk chuan chawhtawlha zufang tuitling zufang tuitling eng pawp mai an han bun lo mai chuan an val hi val hian chang dang khan zai ka rel thei ta thin lo a ni. Kan it a, kan awt a, kan chak ta em em mai thin a ni. Mahse a duh lo vek chuan an hawisan a, an ten a, an huah a, an do tlat bawk thin si. Tichuan, harsatna te, hlauhawmna te leh thlemna te chu a tawktu a zirin a thain a tha lo thei. Hengte hi vanneihna kan ti thei hauh lo va, a khaikhawmtu a vanduaina kan vuah mai ang a, tichuan vanduaina chu a dawngtu a thu a ni mai ang. Miin huai taka a tawna chhawr tangkai a tum tlat chuan vanduaina eng ang pawh hian mihring tan hlawkna a chang thei ngei ang. Mi felin vanduaina a tawh chuan midang aia fel leh zualna a chhar chhuah phah thei a. A taksa leh a thlarau tan hak a zauh a ni lo ni ang. Jopa mi fel tak chuan vanduaina rapthlak tak a tawh chu a tha thei ang bera hman a tum dat a, a tan malsawmna a lo ni reng mai. Mi chapoin vanduaina a tawh chuan mahni inthlir thiamna a lo nei a, a sualte simin a insiam that phah thei bawk thin. Tichuan, vanduaina hian kan hriatthiam theih loh khawpin mihring a siam tha thin. Rangkachak thianghlim nan hmei an hmang angin mihring siam that nan khawdur a ngai a ni, an lo ti a. Kan dam chhungin khawdur changte a awm lova, khua that vul reng mai chuan kan mihrinna chu a famkim lo hle ang. Mihring nun englai pawha che reng dawnfawh lum ang a ni kan tih tawh kha. Tui luang lo anga awm emaw a nih loh leh khaw tha reng hnuaia awm emaw chu thil nung lo chan ang channa a ni pang. Khaw thal khaw thal avanga thil chi te a thi ang hian khaw tha reng mai chuan mihring hmangaihna chi hi a enhlum thin a ni. Mihrisel nupa. Hrin apiang dam zel, fate zawng zawng puitlin veka dam chhunga ruang khat mah hloh lo mi chuan lusunte tuarna chu an hriatpui thiam thei lo ang a, an lungngaihna chu an tawmpui thei reng reng lo vang. Chutichuan, lusunte tuarna hriat thiampui thei tur chuan mittui tlangte pawh tawh ve a ngai a nih chu. Chutiang deuh bawk chuan michhiate tuarna hriatpui tur leh khawngaih thei tur. Chuan michhe dinhmun a din ve a ngai a, an tuar ang tuar ve pawh a ngai a ni. He mi inhriatthiam lohna avang hian khawvelah buaina tinreng a chhuak thin a lo ni. Harsatna hi siamtu thil thlawn pek a nih avangin kan lawm tur a ni. Harsatna chhawr thiamtute leh huai taka tawntute chu mi hlawhtling an ni fo a. malsawmna an dawn bik thin. Nimahsela, dawizep vanga pumpelhna zawng emaw, hlau chunga tawntute emaw chu mi hlawhchham an ni fo. Mihring zinga chhiar tel tlak pawh an ni hek lo. Sweet are the uses of adversity which like the toad, ugly and venomous, wears yet a precious jewels in his head. Shakespeare's As You Like It. Rihdil leh Mizoram ziaktu Siamkima Khawlhring Mizorama dil hming thang ber leh lian ber chu rihdil a ni a, amah erawh chu Burma ramah a awm a ni tiin mi tam takin fiamthuin kan sawi kan sawi thin. He fiamthu ah hian thu dik a tel a, he fiamthu ah vek hian Mizo rilru leh ngaihtuahna ril tak hi a cheng reng a ni. Mizo te hian rih dil hi kan pawnah kan ram pawnah kan dah phal lo va, dah thei pawh kan ni lo. Burma rama awm a ni kan tih hian Mizoram chu Burma rama awm a ni kan tihna erawh chu a ni lo. Mizorama awma kan sawi pawh hian rihdil chu India rama awm a ni kan tihna pawh a ni chuang lo. Mizo rilru leh ngaihtuahna chhungril takah chuan Vairam kan tih leh rihdil chu inhlat tak inzawn inzawmna emaw inleichihna emaw pawh nei hauh lo an ni. Rihdil hian engtik hun lai atang tawh khan nge Mizo rilru leh ngaihtuahna ah hian ram a lo neih tan tih hi hriat a ni lo. Amaherawhchu a tel lo chuan kan pi pu te nun leh An beiseina khawvel hi hriat theih emaw chhui theih pawh a ni lo. Rihdil hian Mizo pipute sakhua rilru kalna leh lunglenna tawp a entir a, kan pipute nun leh ngaihtuahna ram chuan lang thei lam leh lang thei lo lam a nei a, a lang thei lam chuan pian atanga thihni thleng hi a huam a. A lang thei lo lam chu rihdil piah lam rama awm chu a ni. Chumi rihdil piah a ram la awm chu a zau zawng hriat loh hring lang tlang leh lung loh tui luanna hawi lo par vulna ram a ni. A lang thei lam ram a chen laia an nun chan chuan a lang thei lo ram an thlen huna an khawsak dan tur a hrilh avangin rilru inpeih sa thlap a chu ram chu pan thei an tam lo a ni. He rilru leh ngaihtuahna. Rihdil rama tualṭo hian amah tihbo leh umbo tumtu hmelma chi hrang hrang a nei a, chung zinga a lian ber chu Jordan lui a ni. Rihdil rama chengte chuan a awm ve tih pawh an la hriat ngai hauh loh. Jordan lui ram hla taka awm chu Mizoramah hian a lo luang thleng phut mai a, a lo luang thleng phut mai a. Tichuan Mizo rilruah hian hmun inchuhin nasa takin a insual ta a. An insual tan atang phatin rihdil chu a bet zawkah a tang ta mai a, ram hla tak atanga lo kal zawk chuan hmanraw chi hrang hrang rihdil ram finna in a la hriat ngai loh te chu rawn hmangin ram a rawn la duai duai mai a. Rihdil ram boruaka seilian mi hrang leh pasal tha zawng zawng te chu a dil piah lam rama an liam zawh hnu phei chuan an tu leh fate zingah hian Anmahni lam tang leh an kalna lam kawng zawh tum pawh kan awm ta mang lo va. Kan pipute chenna ram chu hawisanin ram thar Jordan lui ram lam chu kan hawi ta fur a. A lui kamah te chuan dingin a ral ram lamah lam chu kan thlir thup mai a. Amaherawh chu kan tukhumah hi chuan rihdil ram chu a la bet tlat a. Chumi kan pipute lo chenna ramah chuan zin vah vel chang te pawh kan la nei deuh reng a. Ngaihtur bik sawi tur pawh hre si lovin a ram hming lam ringawt pawh hian kan lung chu a leng thei em em mai si a ni. Mizo rilru leh ngaihtuahna ramah hian Jordan lui chuan len lam a lo pan deuh deuh ang bawkin rihdil chuan tet lam a lo pan ve tial tial a, amaherawh chu kan rilrua rihdil bo hun chu An rilru a rihdil bo hun chu kan nihna leh pianna ram hloh hun tur a nih si avangin ral hlen tir chu phal chi a ni lo. Hei vang hi a niang chu Jordan lui ram lam rilru leh boruakin min chim nasat hle pawhin rihdil piah ram lam chu kan la theihnghilh thei bik lo va, kan mitthlah hian a la cham reng tho a ni. Kan lusun leh lunglen tawpa kan hla te pawh heng te hi a ni. Hringhnianah. Hringhnian an liamna thlafam khua chu e, ka thlir ngam lo, hawi lo par thliak a, lung loh tui an dawn an dawn tur ka ngai ngam lo ve, an la ti a ni reng a. Chu chauh ni lovin Jordan lui Ral ram chu rih dil piah ram ngaihruatin kan ngaihruat reng bawk a, kan pipute thisen zawmpui leh thlah kan nihna la bo si lo vangin Jordan lui ral ram leh rih dil piah ram chu kan rilru hian a la la kawp reng a, a pahniha hming pawh hi kan la lam kap lo thei lo a ni. Hetiangin lo kir leh la chu nu lungmawl rih sang mual liam kan la tiam lo ve. Hetiang a chhawn a chhawn ta a, he khawvel thla leh hri Thangvan sangah Zion Lalpa hlimthla a bel ang maw? Rih dil hi a zau zawng engtiang chiah nge la ni a, Jordan lui dung pawh hi engtiang chiah a sei nge tih sawi theih chu a ni lo. Mizorama lui lian ber leh hming thang ber a ram luang tlang a rama luang tlang thin run lui lah chu kan hriat loh hlanin ram pawn lam hawiin a luang ta daih mai a, tunah chuan a lui hming pawh kan lam khatin kan theihnghilh lo chauh a ni. A lui ram finna pawh kan hre tlem hle. A kamah kan pi kan pi pu te an chen laia Liandovan a thai chawngi dai kaipui a tum a. Tui lianin a laksak lai te chu kan mitthla ah kan hmuh theih chhun a lo ni ta deuh mai. Chumi tuma lian deuh ṭah hla chu kan hnaneih te zinga upa ber pawh a ni tih erawh chu kan la hria. Tunah hi chuan Runlui chu Mizo rilru leh ngaihtuahna ah chuan Kawlvalen chhamah a awm ta a, ramri lui ang mai a lo ni ta. Jordan lui chu Mizorama lui lian leh sei ber a lo ni ta a ni. Rihdil erawh chu dotu leh hmelma tam tak karah a awm na ngaiah khan a la awm a, Mizorama dil hming thar ber leh lian ber nihna pawh a la chang zel rih a ni. Mizo tlawmngaihna a sir leh lam atanga thlirna ziaktu Sangzuala pa. Mizo hnahthlak reng reng chuan tlawmngaihna hi a hming ringawt mai pawh hi mawi kan ti a, thu leh hla ah te kan chawi vul nasa a. Rokunga phei chuan, Ka chawi ang che sakhming luanin, Zodun par mawi ka ti ang che, i mawina rimtui leng velin ramtin kiltin a fang del del a lo ti thlawt tawh a. Chu mai duh tawk lovin khawvel hming pumpui huapin aw nunna par tih hiala a lo tuk koh tawh a nih kha. Nimahsela Mizo tlawmngaihna kan tih hi a tlangpuiin a sir leh lam chauh atanga thlir emaw a hma lam chauh hmuh a, a hnung lam a thil inthuk ru te bel bel chiang lo hian amah lian chhiar tawngkam takah ka va tih luat ah lengi ka zir sual e a tih ang deuh hian chawimawi kan tum luat lamah keimahni chauhin a a tlawmngaihna hrim hrim hi kan neih leh kan bil bik ah kan sawi lek lek thin kan mithiam thenkhat te phei chuan. Tlawmngaihna tih hrim hrim hi tawng dang reng reng a awm ve miah lo ni tein an ziak nual tawh nghe nghe thin a. Mizo tawng tih loh chu tawng dang thiam tak tak kan neih tlem lu lai em avangin hnam dang tawng reng reng a tlawmngaihna tih tlukpui awm leh hnam dang tawng reng reng a tlawmngaihna tih hi a tlukpui a awm leh awm loh chu ka sawi thei hauh lo na chungin hman deuh tawh a Finland's Survival by Sisu tih article Linrut ziah kha ka chhiar a, Fin ho nunzia an ram leh hnamin an pipute hun atanga atang tawh a an lo din chhuahpui ze mawi tak mai Sisu an tih rinawmna te, tuarpeihna te, tumruhna te, huaisenna te, taimakna te, mite rinchhan lova mahni ke a din Tum ngamna te, thil mawi leh tha hlutsak thiam te infawk khawmin a a siam. An hnam hnun zia a mawi taka par chhuak thin a a sawi kha tlawmngaihna kan tih nen hian a inhnaih hmel hle in ka hria. A ziaktu hian a sawi dan takah phei chuan kum sangkhat zakua 20 chho vela Flying Finn an tih mai. Pavo Nurmi hmel hmel khat tlan atanga marathon thlenga khawvela a ber ni chho fai vek mai. World record pawh 24 nga siamtu in khati khawpa tumruhna te teimakna te huaisenna te a neih kha Sisu par chhuak a ni a. Kum 1934 kuma Finn ho tlem te in Russia sorkar sipai rual tam em em mai an lo dan beh tlat theihna te leh an hla phuah thiam Sibelina. A dam chhung lah lah a, khawvel hla phuah thiam ber te zinga chhiar phak khawpa hla phuah thiamin an ram te tak te khawvel awm chhunga a hming thanna a reh tawh miah lo tur a hla a Finland a lo chawina thleng te thleng kha Sisu rah chhuah niin a sawi a nih kha. Hetiang hi a nih chuan tlawmngaihna zia chu keimahni bil mai ni lovin hnam hnam dangte pawhin an nei ve a lo nih zawk chu. Fin ho chanchin atang ringawt pawh chuan a lang chiang tawk ti rawh maw? Sap ho te pawh khu a za tamna a za tam a tam an ni bawk a, an zingah mi tlawmngai leh hrat kheng sawi tur an tam ngawt mai. Tumkhat vur rama rei tak an thang a, chaw ei tur bar pawh an neih tawh lo leh engchen nge chulai hmuna harsat tawp khawk a an la tam tal dawn tih pawh an hriat lohna an hriat loh tuma an thian pakhat inthlahrung ta lutuk a thiante ṭam chhuah tu mai nia a inhria a, zanlaia vur zinga tluhlum tur ringawta vak chhuak a va tluhlum ta tak tak chanchin te pawh kan chhiar thin kha. Heng chanchin te atang hian tlawmngaihna kan tih ang chi hi hnam dang zingah pawh hian a lo awm na meuh mai tih chu hei rual a ni lo. Mizo tlawmngaihna kan tih hi a thu ṭo bul atanga chhut pawhin mihring rilru a kih ka ni tih vena mite tih theih ang ti thei lo bik ni emaw chu tlawma chu chu tlawma lak tlat a mite hmuh tur emaw hriat tur emaw ngeia huaisenna te teimakna te tuarchhelna te kan lantir thin hi a ni. Tlawma kah Vanzema thi tih te pawh hi Vanzema chuan a lui kal tum a limawnga thil rapthlak tak a zu hmuh a sawi chu a thian ten awi sak duh mang loh avangin a fiahna a zuk lak leh ngat tuma tuia a li luh leh a a thih phah tak sawina a ni a tlawmngaihna kan tih hian a thil tum laimu chu mite fak hlawh tura kan huaisenna te rinawmna te tuarfeina te taihmakna te dawhtheihna te leh mihring ze mawi dang dang te kan tih thil tih lan kan thil tih a lantir tumna a ni. Kha hi pa kan sawi Taite Sena tlawmngaihna te pawh hi han thlir chiang teh ang. Taite Sena te ho tum khat ram chhuak chu an zinga a val upa pakhat chuan luite dunga lung pakhat chu hei chu lung ta tak ka va it em ve le a han tih chuan a hriat miah lovin Taite Sena chuan chu lung chu ipte puiah a ak ta a in a thlen hnu chuan val upa hnenah chuan hei i lung tat hual tiin a va pe niin an sawi. Tun thlenga he Taite Sena tlawmngaihna chanchin kan la sawi theih danah hian mi hmuh hauh lo tur leh hriat miah loh tura tih a nih lem loh zia a lang chiang nghal ang reng hle. Mahni deuh lawk khan Art and Culture Department in debate an nei a, a sawitute chu an thiam hlawm khawp mai a, a thente phei chuan Mizo te hi tlawmngaihna nei hnam kan nih avangin Kristianna pawh hi kan ramah hian a lut hma bik a ni. Kristianna thil tum leh Mizo tlawmngaihna tum hi inthuhmun tlat a nih avangin tih ang deuha in a sawi a, an debate comment na ah chuan ka sawi chhuak lo na chungin an sawi lai tak chuan Lal Isua thusawi in thil tha tih te mi mit hmuh a ti lo turin fimkhur rawh u a tih kha ka hre chhuak a, chutah chuan nichina lian chhiar hla a ka sawi ka va tih luat ah lengin ka zir sual e a tih kha ka rilru ah a lo lang iai iai a, Mizo tlawmngaihna kan tih tak tak hi chu. Thawhphut tlawmngaihna ni leh bawkin a lang. Thlawhhma lakna kawng hrang hranga thawkmawh te khai chhuahna hna buh duh sak te, lo thlawh sak te, buh lak sak te hi a huhova ni hnih khat thil thu a han tih puat mai chi a ni deuh ber hlawm a. Chutiang mi tawmkai lo leh hmeithai chhumchhia te awm lai leh vanduaina tawk te bawk. Awm lai leh van an tawk te bawk han khawh sak bawrh bawrh te lo han vah sak buan buan ang chi reng reng hi ni hnih khat thil thu a tling tlak chi a ni tlangpui deuh zel. Mizo tlawmngaihna tih leh tei rei tih hi a tlangpuiah chuan thil inmil tak ni mang hauhin a lang lo. Hnam chhung hna atanga. Titih dam chhung hna atan titih a mi tanpui hna ringawt thawktu social worker han tih ngam ngat tur te hi tlawmngaihna nei sang hnam intih zingah hian sawi tur an vang duh phian chu nia. Mizo tlawmngaihna kan tiin a daih rei ber chu mi bo zawn thu hla ah hian a ni awm mai asin. Bo an awm reng reng chuan ni sarih chhung tui lian an chungah a ni emaw kham kar leh bun zingah a ni emaw hling zingah leh taiṭen zingah pawh ni se ngaw hnuaiah te kang fim mi tai thei leh chhun thei a pui tam em em naah te pawh a khawtlangin ni sarih chhung lai kan zawng thin a ni. Ni sarih a lian tawh ah erawh chuan kan chawlhsan ta thin. Kan zawn hah dan te chu sawiin a siak lovin a fak awm em em mahse heta kan tlawmngaihna hi chu ni sarih awh chiah a ni tih thu ka sawi a nih chu. Chuvangin heta tarlan ka tum ber chu Mizo tlawmngaihna chuan kan tih puat thin leh tei rei kawl a ni chhuak chhiar a, a ngai renga thawh tih hi chu thil thuhmun a sawi chi niin a lang mang miah lo tihna a ni. Mizo tlawmngaihna kan tih leh huau huau tih lampang erawh hi chu a inmil chho thui thei thin fu niin a hriat leh thung. Thlanlaih nikhua thingpui sem tur nula ke ṭhiah var tak tak an lo kal an lo lan nak nak a, thlan luh inchuh tak chiam te, thlan lut awmtu thlan ko tlanga tlangval taima thu inzahmawh rawngkai lek lek fiamthu a han thawh a, nuih hul hul te pawh hi tlawmngaihna kan han tih a, thil tel ve tlat niin a lang. Khawchhiat nia thlan laih a chirh diaka intawn tak chiam chiam te hi hnathawh hrehawm tak mai chil phulna hnathawh hau tak lutuk tur tih zangkhai deuhna tura thil tha tak a nih rual hian Ho ho rawngkai chu a ni hran pa ve reng reng niin a lang. Thil reng reng hi tih luat tuk a awm fo a, Mizo tlawmngaihna han tih pawh hi a ni lo zawnga kan kalpui thui lutuk chang a awm fo mai. Thingtlanga kan awm lai chuan miin lunglak lungphun tih an sawi bawk. Lungphun nikhua hian lungzawn turin tlangval an sawm khawm thin a. Lungzawn hah ei tur rawra ruai buatsaih ei duh lova tlangval tlangval ramhnuaia tlan bo daih te lungphuntu chhungkua in mang ang leh hah em em in ramhnuaiah te an zawng er chang a tam mai. Heng hi chu miten a tlawm ngai ei duh lo min ti mai min ti rawh se tih duh avang chauh niin a lang a, chhungril thatna Pathian thuin min zirtir nen chuan chhim leh hmar ang daih a ni. Tunlai hian mi tam takin tlawmngaihna te hi kan hnam zingah bo hlen bo ta hle in kan hria a, kan ram leh hnam kal zel dan turah te hian kan thlaphang dawn dawn thin. Hei hi engemaw chenah dik bawk mah se ram leh hnam a than dan ang zelin tlawmngaih eih chhuahna tur thil te a lo danglam ta a nih a nihna lai pawh a tam thei ang. Hmanlai anga. Hla tak taka zualko tlan chhuah te a awm ta meuh lo va, chuvangin kan pipute huna tlangval huaisan ten an tlawmngaihziah an tih lanna ang chi te kha tunlai kan tlangval te tan chuan an tlawmngaihna lantir turin a awm thei ta meuh lo ni te pawhin a lang. Amah erawh chu tunlai hunah pawh hian tlawmngaihna tih hrim hrim zawk hi chu chhungrila nihna dik tak mite chawimawi mite chawimawi theihna tura taihmak chhuah te, Huaisen leh rinawmna tih lan tumna zia te kha chu a la hlauh chuang lo. Yma leh tlawmngai pawl Voluntary Organization te kal tlangin kan nula tlangval ten an tlawmngaih zia chu an ti lang tlangpui deuh ber thin a. Nimahsela hetih rual rual hian tlawmngaihna tih hming hian ramhuai kan hnawt chhuak tih hming hian ramhuai kan hnawt chhuak tam lua emaw tih a awl hle. Mahni awmna venga thlan laih tur emaw a lo awm avanga mahni inthiam tak chunga pisa kai thulh thlan laihna ah pawh chuan kal leh ta bar lo. An kal vek pawh a thlan pawh lai peih mang si lova ko tlanga nuihza lo siam mai mai. Pisa hnathawk te hi kan tam viau mai awm asin. Kristian thalai pawl te hi tha in an thil tum te pawh a ropui mahse Kristian thalai pawl thil tih eng emaw hlek a pisa thulh ah pisa thulh rawn mai a a thalai pawl thil tihna pawh tel tha peih tak tak lawih si lo te hi tam tak a awm theih awm e tlawmngaihna hming hawh a tlawm tlawm ngai lo lutuk a mahni eizawnna hna bik bo sana zawm thaw taka khawsak te hi tlawmah la zawk ila Mizo tlawmngaihna par chu a mawi leh zual ngei ang a thuhrimah Mizo te hian tlawmngaihna hi kan ta deuh bik a sawi hi nuam kan ti ve viau ni te in kan hre thin a khasi thlan lai te kan ti a a lai hah te chuan bawng tuthlawh emaw suah dur emaw hi an thiante kutah an bel chawt chawt mai a Mizo min tluk lo ngei mai tih te in kan sawi fo thin a hei hi a dik pawh a dik viau mai thei amaherawh chu khasi tlawmngaihna entawn tlak ka tih em em mai pakhat chu huan thlai a inzah sak dan em em te khu a ni Silchar leh Shillong inkar kawngah te khuan en teh huan hung khip khep i hmu mang lovang. Nimahsela an huanah khuan alu te, an ṭam te, zikhlum te an ching duah hluah hluah a, tumah a inruk sak zen zen lo. Thenawm te thlai chin rutu nih chu tlawma an lak tlat vang a ni. Keini Mizo te huan thlai kan inzah sak loh dan te ka ngaihtuah chang chuan Khasi ho tlawmngaihna khu a awm ka ti fo thin. Mizo tlawmngaihna tih. a kan chawi lar em em leh kan chapo pui viau thin hian kawng khatah chuan infuihpawrh tih lampang hi a kawk lek lek bawk. Khawthlanga kan awm laia ka thenawm pa Zakunga chu a tlangval lai chuan tlangval huaisen leh tlawmngai em em ni a sawi a ni thin awm e. Tum khat chu nu ho leh nula ho Aizawl kal tur innghak khawm hian kawng bula vawm tlak lo inkam reng chu an lo kawk a, khu vawm tlak khu Zakunga'n a pawt per ngam ang nge ngam lovang tiin an inhnial nak nak a. A thenin a ngam teuh lo mai, a pawh per vaih chu a hnuai a. Maufei zumpui khuan a dawt tlang pulh mai ang a, a thi nghal a ni mai ang an tih laiin a thenin Zakunga'n hlo neih a nei em ni? A pawt per ngam awm em mai an lo ti mek bawk a. Amah Zakunga'n min hrilh dan chuan a inhnial lai chu ka ram kal tur chhuak vak chuan ka zuk hria a, eng khawsei set set lovin ka zuk lawn thawt thawt a, ka pawt per ta ringawt mai a. Mahse ka van nei a, Maufei leh Maufei inkarah chiah chuan ka zuk tla. a fuh palh a, ka thi ta lo a ni, a ti. He pa, an khua leh a chheh vel reng reng a tlangval huaisen, tlangval tlawmngai an tih a chet dan atang hian amah atanga tlawmngaihna rah lo chhuak thin chu engvang leh engti kawng a lo lang chhuak thin nge tih chu thui tak a suang tuah theih. Vawm tlak pawt per ngam lo tura hmeichhia mai maiin an ngai chu tlawm pa ek sena la in a pawt per mai a ni. Hetiang chhut hian Mizo tlawmngaihna kan tih. te an tih hi mite hmuh atana huaisan leh taimak te tuarchhel te chhuah tumna mi hmuh hlau tak hlau anga a taka inti lang si a mite hmuh leh hriat ngei tur si a thiam taka thil tih a ni fo niin a lang kawng dang leh ah chuan mizo tlawmngaihna kan tih hi chapo na ti mai ila mahni lo sawi Ei tawh hlen ngam lo ni emaw miten a min rin dan phur chhuak zo lova padim duai leh thusut leh hnihne mi nia min ngaih tur min ngaihna tur chu tlawma lak a thlak lai a thlak lai kai kawp a thil pawh ti zel mai. Ih thil pawh tih zel mai tumna a ni thei bawk niin a lang chumi ti fiahna tur chuan khawthlang khaw khawthlanga ka awm lai vek a ka thenawm pa dang pakhat chanchin kha han sawi leh teh ang he ka thenawm pa hi a hming chu Zahnuna a ni a amah in min hrilh danin an khawdaiah sasualin ran a rawn seh a rawn seh mai a khawtlangin kar an kam a chu chu zanlai pelh tawh. Khual hmasa velah a per chhuak ta a, chu veleh a rukin kar kamna lamah chuan a tlan ta a, Valupa ten inhliam palh a hlauhawm avangin khawfing chah hma chu tumah tlan lo turin a zan a zan chuan tlang au an au tir pawh chu pawisa lovin ramhnuai chu a pan ta a ni. Kar kamna hmun a va thlen chuan sa chu a lo tlu hauh lo mai a, a lo hliam chauh mai a, mahse kar kamna bulah chuan khaw nghah var a tum ta a. Mipui an lo thlen a, an han an han lo an han bih vel a, sa chu a thih leh thih lo emaw a hliam nat leh nat lo emaw a han inzawh nak nak lai chuan Zahnuna chuan hnim buk atang chuan unaute u a thi hauh lo mai, a hliam erawh chu a hliam na viauin a lang a rawn ti chhuak phawng mai a, a aw an han hriat chuan thenkhat phei chu an phu nasa khawp mai niin an sawi. Chutia mahni lo mah a huaisen leh tlawmngai a intih ve nak lai chuan tlangval thenkhat chuan huaisen vang pawh a ni lo, rilru chhiat vang leh midangte itsik avang chauva Kar lo va enah an han puh ta chu a tlawm ngai ta em em mai a, sahliam chhui tura ina a va inpuahchah leh tura a haw chu a pa hnenah, Ka pa, artui min chhum rawh, vawiin chu sa a thih loh leh kei ka thi dawn ni, a ti a. A pa chuan, Chhum tuk e a, fapa ka lo nei a ni maw? a ti leh ta et mai a. Vankai chaw artui chu a chhum ta a. A pa hmaa lo tawng tawh leh a pa tawng ngei pawh chuan tlawm a ti ngai leh zual a. Feki bar nen sapui hliam chu a chhuitute zingah hmasa berah kalin a chhui ta a, silai king ten an han hma khalh dawn leh rem a ti der lo mai a, sa a ni emaw mihring emaw ka hmaah awm reng reng chu ka vit dawn a ti tlat mai si a, a sakei chhui kha lo thi hman hlauh lo phei se chu a inhliam a inhliam na hle tur a ni a. A lo thih hman tawh avangin damin a chhuak a ni tiin amah ngeiin min hrilh. Heta tang hian Mizo tlawmngaihna kan tih hi mihring mimal nuna a rawn intan dan te, a lo lan chhuah dan te chu a lang chiang ang reng hle a ni. Mihring mimal nuna tlawmngaihna a lo irh chhuah dan chu eng pawh ni se, kan tunlai Mizo society-a tlawmngaihna a lo par chhuah dan. Tura thil duhawm tak pakhat chu thil zahpui awm tih reng reng hi chu tlawm thlakah lahin hei hi chu kei a ti tan chuan a thang tlawm thlak lutuk a zah thlak a ni tiin rinawm lo nih te dawizep nih te mahni inchhungkhur leh khawtlangah mi hnawksak nih te thatchhia leh khawlai ai mi a mi sawi nih te khawvel intlansiakna ah pawh rual ban zo lo nih te hi tlawmah la ila. Zoram hi a va mawi dawn em? Lehkhabu hlutna ziaktu Laltluangliana Khiangte Lehkhabu pawimawh zia leh hlut zia chu mifing apiangin an hre chiang niin a lang. Kalhmang neia hawrawp remkhawm, awmze neia ziak a dah that, phek hrang hrang chilhkhawm, tam tawk tak inthuah a rem that thap kha lehkhabu an tih chu a lo ni ta mai a. Chutah chuan thufing leh thumawi Thu tha leh thu ril tak tak te a ziaktuin a phum thin avangin lehkhabu chu a lo hlu ta mai thin a ni. Nung chhungril fanin a hneh thei a, tharum thel hauh lovin paluhlul leh rinkhawng ber pawh a hmet zawi der thei. Chuvangin a nia nge, lehkhabu hi thil nung tawng thei, living being that can speak, tia an lo sawi thin ni. Hriatna leh finna thu hlu tak tak. Theh darh nan leh vawn that nana hmanraw tha tak a ni. Hnam fing leh hmasawn apiangin lehkha an chhiar zau va, ziak an uar a, lehkhabu pawh an ti chhuak tam. Ngaihtuah zui tham thu rotling tam tak an chher chhuak a, lehkhabu hmangin an vawng tha hmak mai thin. An thurin leh duhdan puan zar nan pawh an hmang thiam em em a ni. Khuai leh phengphelepin pangpar an bawm kual a, an tum reng vang ni lova chi an inthlah chhuan tir ang hian lehkhabu tha chuan finna thuhlu chu a sem darh reng a, mi mawl leh mifing te tlawh kualin mihring rilru a hrut rual a, a ti thang a ti thang pah zel bawk. Padil chhut tak Marcus Tullius Cicero chuan BC 130 vel laiah daih tawh khan lehkhabu awm lohna pindan chu thlarau nei lo taksa ang chauh a ni a lo ti a. A nihna tak a hriat chian hmel hle. Lehkhabu thlen phak loh ram chu a thim a, tukverh nei loh in ang lehkhabu tha hmanga tih en ngai a ni. Thuziak tha, lehkhabu tha hi palai rinawm leh dawh thei ber a ni a. Rawngbawltu, minister leh missionary tuarchhel leh rintlak ber a ni bawk. Ngawi ringa lo vawng thatu a nih vangin thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hrel nan thuziak tha tluka tangkai leh thawhhlawk a awm lo. Zau taka theh darh theih a ni a, engtik lai pawha a hlutna a ngai engtik lai pawhin a hlutna a ngai reng a, a thuchah ken a nung reng bawk si. A ngainatute tawngkam chhuak hi chhuih chhut zui tham a tling. Lehkhabu tha chu nunna thisen hlu. Lei piah lam ram thlenga nun kawng sialtu a ni a, lehkhabu tha tiboraltu chuan chhia leh tha hriatna a hmet mit a ni, ti a John Milton a sawi hi American palar Thomson Jefferson chuan a pawm viau ni tur a ni. Lehkhabu tel lovin kan nung thei lo a ti tawl mai a ni. Ani pawh hian lehkhabu hlutna chu a pawh chian hmel hle. Nia, lehkhabu tha hi zawng thian rinawm ber ang maia kawm nuam a lo nih avangin pawl reng mai tur a lo ni. Chu mai a la ni hleinem. Lehkhabu tha hi rawngbawltu rinawm leh zirtirtu dawh thei ber mihringte anga danglam ve ngai lo a ni. Ngawi ringin a zephung thatna a vawng nung reng a, a thuchah ken chu zawi zawiin a en chhuah tir reng a, tanpui ngai apiang tanpuiin khawhar hnem thu tha tak a ni bawk. A bih ngun apiangin a duhawmna an hmu chiang a, amah a chilhtu lakah a uang ve ngai lo va, ama mize dik tak nen mi tu pawh a dawr thei zel a ni. Khawvela hriatna, thiamna, finna leh thuhlu zawng zawng inchhunkhawmna chu lehkhabu hi a ni a. Chu robawm chanchin hre lo leh a chhunga rophum ruk hai chhuak zo lo te chuan a hlutna an hmu ngai lo vang. Khawvel hausakna ropuina leh malsawmna hian mitin a um lo va, hai chhuak tura hmanhlel leh beidawng lova an thiam leh theihna hmanrua ta hriam chung zela hma lam pan te chuan thil inthup te chu an hmu chhuak zawk thin. Mi mawl a ti fing a, mi sual a siam tha a, mi fel nun kawng tha leh zuala hruaitu chu lehkhabu tha a ni. Fuih ngai fuih a, zilh ngai zilhtu, fak ngai fak a, thlamuan ngai thlamuantu, kawng dik lo ata kawng dik zawh a, mahni inzawn chhuahna hmanraw tangkai ber leh mahni in enfiahna darthlalang fiah ber pawh lehkhabu tha tho an hi a ni. Mizo mihrin mihring mihrinna leh lei ropuina khawvel a kan kawm phak ngai loh tur te nen a inpawhna leh titi dunna kawng awlsam ber chu lehkhabu chhiar a ni. Khawvela lehkhabu theh dar tam ber chu leh ropui ber chu Bible, The Holy Bible hi a ni a. Bu mak ta duai tam tak chhut leh hralh chhuah a ni tawh. Engtik lai pawha lehkhabu hralh tla reng a la ni tho bawk. Bible-in mihring nun a tih danglam nasat dan leh a nghawng chhuah thil tam tawh dan hi kan chhut ngai em aw? Khawvela sakhaw malkhaia zuitu ngah ber Kristian sakhaw inngahna leh nunna lehkhabu thianghlim ber a ngaih a ni. Khawvela cheng mihring zinga a zat ve zet hi Kristian kan ni a, chumi lo chhuahna bul chu Bible Pathian lehkhabu thianghlim a ni. Lehkhabu thil tih theih zia hre chiangtute chu Communist ho an ni. Communist ho chuan lei piah lam ram leh thlarau lam thil an mau sam a, sakhua an duh lo va, sorkarah an innghat tlut mai a, sorkar chu Pathian biakin an bia a ni ber mai. Chutianga khawsa turin thuvawn theh darh chu a ngai tih an hria a, lehkhabu hi a tlawm theih ang berin an zuar zel a, a zau theih ang berin an sem darh a, mi tu pawh a inrin hma a hneh an tum a ni. Chu chu an chanchin tha puan darh ve dan chu a ni mai. Karl Marx a ziak Das Kapital phei chu Communist ho Bible tih a ni fo. Mi rethei chawi kanna leh mitin intluk tlanga khawsak theihna dan leh zalen taka nun ho theihna kawng zawnna a nih vangin mi rethei nunna bu Bible of the Working Class an lo ti chawk reng a ni. Sakhua a ngai thei lo va, Kristianna phei chu a do tlut a. Chu chuan khawvel ram pumpui hi a kai then hneh viau thin a nih kha. Isua aia nasa a khawvel chaw leh nasat tum Karl Marx hi Juda thlah dik tak, kum ruk mia Kristian Baptisma chang mi fel tak a ni a. A thuziak hmasa lamah phei chuan Kristian inserh thianghlimna leh mahni inphatna nun lamah zirtir uar mi a ni a. Berlin khawpuia Doctor Club a zawm laiin chuta an hotupa Bruno Bauer, Bruno Bauer chuan Bible a Bible a chanchin tha bu te hi tun hma lama thil thleng dik tak chhinchhiahna historical record ni lovin a tul ang zel a, zeldin thubawl phawn fantasies ziak khawm mai a ni tiin a lo zirtir thin a. Isua pawh kha khawvela mihring angin a lo kal lova, mitthla a an hmuh chu Isua anga ngaiin an ziak mai a ni tih te chuan a rin phak bakin a lo hneh ta a. Lehkhabu chi hrang hrang chhiarin a hun tam zawk chu library ah a hmang a, amah ngeiin lehkhabu tha tak tak a ziak teuh bawk. Theihtawp chhuah a Isua aia nasa a mite hneh a tumna ah tak chuan Communist kalphung Communism hi a rawn duang chhuak ta a. Chu zirtirna thuvawn ziakna lehkhabu chu a thianpa Friedrich Engel nen an chhuah ta a. A hming atan The Manifesto of the Communist Party tih bu phek sawm kua paruk a chhah a tira Duliman chauh kha zu ni reng a. He lehkhabu hian khawvel puma mipui chanve deuh thaw hi a chawklet ngei mai kha a ni a, engchen nge a la hnawng zel dawn tih erawh chu sawi thiam a har ta hle mai. Lehkhabu dang dang hnu hmanei lian tak tak sawi tur a tam thei ang. The. John Bunyan a ziah The Pilgrim's Progress kha sap ho changin an buaipui hleinem. Kum sangkhat zakua sawma chaw te ran a han letling mai chu kha Kristian vanram kawng zawh bu kha Mizo Kristian tiak tir te tan Bible tluk deuh thawhin a hlut awm a ni. Chhiar thiamin an chhiar a, midangin an ngaithla thap a, miin an hawh kual zel a, he lehkhabu hian an nun ram nasa takin a thlak a ni. Thuziak awmze nei leh hlu tak a ni tih zawng hei hnial rual a ni lo. Hetih lai vel hian Pastor ni chhunzawm ve chho ve ta bawk Challiana khan Pathian lehkhabu chanchin tih bu a rawn rit let ling ve leh bawk a, Joseph hmahruaitu pahnihte khan heng lehkhabu leh lin kawngah hian an tanpui tha hle a ni awm e. Pathian lehkhabu pum kan neih hma pawhin a chanchin ringawt pawhin mi tam tak nunah thu a sawi tawh reng a ni. Thunung mi nun khawih thei thil, rilru sukthlek ti danglam thei thil a nih avangin chutah chatuan nunna bu lam ni lem lo. Mizo chanchin, history, kum sangkhat zakua 26 ah Reverend Liangkhaian a rawn ziak ta a. Kum 60 chhung Mizoram lo awp tawh bawrhsap hlui tarmita John Shakespeare chuan mak a ti kher mai. A chhut kum sangkhat a chhut kum sangkhat zakua 38 a thuhmahruaia a ziak sa ah chuan thiante u Mizoram a a ka awm tirh lai khan kum 50 kha kum 50 a lo ni ta reng a lo ni ta a. Khang lai khan miten Mizo ziak ngei lehkhabu a lo chhuah hun thlengin i la dam ang min tih sela ka ring lovang a ti hial. Chutiang lehkhabu tha leh rintlak tak Mizo pa ngeiin a ziak ta mai chu a mak viau reng a ni. Mizo pa ngei ziak lehkhabu chhah tha pangai hmasa ber a lo ni ta hial a, a chhuah tir atanga tun thlengin Zofate tlang hrang hranga mite ngaihhlut leh ro mithiamte rawn hlawh ber a la ni ta fan awm e. Tuipui ral lam hla tak a zalenna suala an beih laia America mipuite tihuaisen leh titumruhtu chu mithiamte lehkha ziakte kha a ni a. American War of Independence a awm lai khan lehkhabu in hma a hruai tlat a ni. Mipuite thinlungah zalenna thuchah in hmun a lo khuar nghet hman tawh a, lehkhabu in an thinlung ram a hnim hnawk a lo hmin lawk tawh avangin pau khauh takin zalenna zalenna an sual thei a. Chutiang bawkin French Revolution leh India Freedom Movement pawh kha mithiamte lehkhabu leh an thuchhuahte avangin a hlawhtling lo thei lo a ni. Lehkhabu tha in mihring nun a hruai that theih viau mai chuan lehkhabu tha lo pawhin nun chu a hruai khaw lo thei ngei ang. Mimal nun chu sawi loh khawtlang nunphung pawh a hruai khawih a hruai kawih theih avangin sorkar pawhin anmahni ram chhung theuha lehkhabu theh darh tur chinah thuneihna an lek kawh thin. Lehkhabu belh chian dawn lo, a ram mipui rilru leh ngaihtuahna khawih pawi thei tura ngaih chu sorkar chuan a ensan ban fo reng a ni. A kum tela lehkhabu hi chhuah hnem tawlh tawlh a nih avangin khawvel ah hian hriatna leh finna hlu tak tak a pung reng a ni. Isua pian hma kum zakua 35 vela thuhriltu ropui tak finna thuhlu chi hrang chi tinreng cham chhuak thin tu chuan lehkhabu tam tak siam hi tawp intai a awm lo ve a lo ti daih tawh a. A mak ta duai bi a, lehkhabu chi hrang hrang lo chhuak tup tup hian a dik zia a ti lang chiang a, mithiam ten an la ziah belh zel dawn tih hi a la lang reng bawk. Mizoram chhunga lehkhabu pun zak zia pawh hi a takin kan hria. Kum tin lehkhabu 150 atanga 200 vel chhuak thar mek a, chhut nawn a awm deuh reng a, chhiartu pawh kan pung ve zel a. Kum sangkhat zakua sawmkua chhova Star Network, Cable Television a lo lar chhoh hlim khan lehkhabu hlutna a tla hniam viau dawn a hriatna a awm a, lehkhabu chhu leh chhuahtute lam chuan an rilru chu an rilru a khur titih a, an sumdawnna in a tuar ngei dawn niin an hria. Mahse chutiang a lo ni hauh lo tih an hriat hnu chuan thinthi in an hrutthluang leh tan ta. Lehkhabu chu a pun ngaiin a pung reng emaw tih mai tur a ni. Lehkhabu ziak thiam te leh thu leh hla pawhin hma a sawn zel tih tur man kan hai awm lo ve. Lehkhabu tha chu finna robawm, mifing leh mithiam te ral thuam a ni. Mithiam piangin lehkhabu leh midang ngaihdan an rawn zau a, chung chu an tan ral thuam a ni. Mithiam leh ziaka thil chhinchhiah mite hian tuma chhuhsak thei loh ralthuam an kawl. Politics boruak inlum let vel avangin chawbel a phai ve lo va, an thuthmun an sawn chuang lo va, mite biak chhiat an hlawh phah hek lo. Mi hausa chu hnuaiah an kun ngai lo va, rethei deuh pawh ni se an awmna khawtlangah mi zahawm leh rawn tlak a ngaih an ni zel. Chuvangin lehkhabu thung a ngeinat leh hman tangkai thiam hi a lo pawimawh hle a ni. Khawnge chawlhna ziaktu RL Thanmawia ram tuk thla a lo de a, mahni seh seh mual hranah tih ang maiin buhfai leh mutbu zawng awm tit vel ren rawn nen tuk lo ram tuk turin ka in awi liam a, rampui chang hmun kan han bi tum a, rawhmunpui inkhawh kalh nulh mai arsi ek kai te thut tawh kan han hriat a, khup sai dar dar khawpin patling kan han tal a. Vahzial mai chi lah ni si lo thaha nen chet sual hlau reng rengin kan khat a, kan han thu chawl te chu kan mu hlen mai ang tih hlauhawm khawp in lei nen kan inrem a, mahse kar tawpah kan han hawng a, ramchawlh buk hnuaia kan mut lai tawnmang lasi inlar thin ngei kha inrin nizan inkhawm vanah biakin atangin an in lam panin kan han chhawm hawng a, hmuan kawnga an nui ri mai pawh chuan kar tluana kan lo hahna leh chauhna te chu mit khap kar lovah a um tiau zo ta a, zantei rek thleng rawkin kan nui leh peih tawh thin, a mak teh emaw chhim tha chhim thal bekang puah tha et awt ah vau ni vau vau ni tih tur ni meuh tawh si lo ni tla hlang chhum kara ni lang sarum rut mai hnung puak chungin hnuh hram kan han kuai a. Biangah thlan a dir zung zung a, tleirawl deuh chuan hmalai chawlh hlan kan nghak hlel rum tawh a, chhun chhum them leng velin a it awm tawk chauhin min han zar hlim a, min tlansan leh daih si a, chawk eni rui an sawi chu nep te kan meng sen rum a, fiamthu thawm a reh a, hlo vai ri a ring tulh tulhin a hriat a. Mahse hetiang ni ah meuh pawh hian Hmalai chawlh a lo hun a, hnahkiah bul hnahkiah buk hnuaiah thlifim dawng pah in nula in tui thawl in vau tui vawt raih mai a chawi chu kan han in khalh khalh a, chutah meuh chuan hahdam sawng sawng a, fiamthu karah hlim khek ri a lo ri chhuak leh rawih rawih thei thin. Rokunga pawhin hla in turni hrang vung a na e zaleng zam lo na e hahchhawl dawi ang min dawm turin lengin tui rawn chawi e a ti a. Turnipui meuh pawhin min hneh lova kan do dai thei a ni a tih hial kha. Hetiang hian Mizote nunphung pangngai hna hram kan tih te chu ka han chhui let a, a hun lai chuan a hahthlak thin ngei tak a, mahse nun a hlimawm a, chawlhin awmzia a nei a, a hahdam bik tlat hian ka hre thar leh thin. Zirlai nih pawhin tlaivar dawn dawnin aw tial ruai khawpin zir mah ila kum tawp chawlh a lo thleng a, kan zirlai huna kan hahna tur zai te kha theihnghilh hmin der khawpin thiante nen kan inbeng ber leh thei mai a, nau nei pawh. Nu nu nau nei pawh tlawm leh zah dawn hlek lovin sarak chiam mah se nu nau nei pawh tlawm leh zah dawn hlek lovin sarak chiam mah se naute hmel duhawm tak a lo hlan meuh chuan thla bar hmel kha nui hmelin a thlak chilh leh mai thei thin. Hahthlak ka tih lai ber mai chu chawlh hun awm lo nun hi a ni. Duham luat avanga chawlh hun nei miah lova miin hun a hmang. Mi in hmun a hmang thei. Hming that duhna avang leh hming that duhna avangin chawlh hun awm miah lovin nun a hman theih bawk ang. Ram leh hnam hmakhua avang liau liau pawhin chawlh tak tak awm loh nun hi a awm thei bawk. Rajiv Gandhi kha darkar li bak a hmu ngai lo. A hun zawng zawng kha hnathawh nan a hmang a ni ber an ti thin. Ram hruaitu ropui tak tak ho chi an chanchin ziaktuten an hun hman dan an han ziak hi chuan hetiang hi a lo ni hawlh mai. Tin. Mahni hna a tui luat avangin chawlhna chang hriat loh theih bawk ang. Japan rama company thenkhat a hnathawktute chu chawlh lakna chang an hre lova, chawlh sawi mawi a tul hial niin an sawi a. An sawi tak bakah pawh hian mi thenkhat mi bik nih vang ni hauh lovin mahni eizawnna bakah khawtlang leh kohhran leh pawl hrang hrang chak reng vang ni lovin pawl hrang hrangah chak reng vang ni lovin kan inman bet a, mahni tui zawng kan thlah. Theih hauh loh thil a lo awm tum hrang bawk nen chawlh tak tak hun awm hauh lovin a awm theih bawk. An hnung ber mite dinhmun ah khian ding ve a ka inhriat chang a awm thin. Zing ni chhuakin khum a rawn chhun a, peih leh peih lovin pawnpui kar atangin kan han dak chhuak a, rilru a hah fih a harh fim rual chiahin zalenna a bo nghal a, tih tur leh mawhphurhna in min hmuak a ni tih kan hre chhuak a, phur lo zetin muangchang thei hauh si lovin. An han tho tham tham a, tukṭhuan ei kham a kam thuahna pik rualin kan tih hmasak ber tur kan ngaihtuah a, chhuah ni chhuah chhunah nilengin mawngvawm ba ang maiin kan vir buai a, kan tih ber pawh lang teh mang chiang chuang chiam chuang si lovin kan ni kan vui liam a, inkhawm awm loh zanah lah committee leh tul dang a lo awm a, committee nei loh zan a thawh tur kan dah. Ah riau riau chu kan han ching pawr hman chauh a kan han kan hah luat hlau ni awm fahranin eng a thim daih a mahse chu chuan min chawlh tir hauh si lo rilru a chawlh miau si lo vangin rilru lamah mawhphurhna a intiang chhah ting a ni mai si sam ziaktu in aw thu ro anga thla neih ka va duh em chuti chuan ka thlawk daih ang a thlamuang takin ka awm ang ngai teh hla takah ka leng ang a thla lerah ka awm ang a. Thlina tak leh thlipui hi bikna hmunah ka kal bo san thuai tur a tih angin hetiang chang hi chuan zin bo daih hi a nuam ber a, in lam theihnghilh hmin der khawpa zin erawh chu thil har tak a ni thung. Na chhawkna damdawi tha tak zawng a tling na neuh mai mahse hei pawh hi eng a thim ang tho kha a la ni cheu. In lam pana ke ka pen rualin mawhphurhna a rawn se hmur leh tuau a rawn se hmur leh tuau tuau a. Chinghne ko ham bera chinghne ko ham rualin beram no seh tuma an hual ang mai hian min hual bet thin. Engtin nge ka tlan chhuah ang? Chu mawhphurhna thenkhat chu thinthlak theih mai lo mi thei e, mahse chhia leh hriatna hian min chhuahsan thei si lo alawm. Chawlhna hun awm awm lo nun tan chuan chawlhna daihlim hmu thiam ta in ka inhria a, chu thinghlim chu engdang ni lovin. Thawh a ni, thawhrim chu chawlhna nuam a ni tih hi tun hma chuan thawkrim te chuan an thawhrim man rah duhawm tak an la seng dawn a ni tihna atan chauh ka lo hmang thin a. Hei hi a dik reng bawk a, amaherawh chu hei bak hi awmze dang awmin ka hre ta a. Thawk leh chawlh chu thil inkawl kalh tlat a ni a, thawh hmelma chu chawlh a ni. Thim leh eng dah dun tum ang chauh a ni. Chuti chung chuan thawh hrim hrim hi chawlhna a ni thei ang tih ka ring ta a. Chawlh chungchangah hian ui chawlha chawlh leh sangha chawlha chawlh a awm. Ui chu chak deuhin a tlan chiam a, han chawl chu lei a chhuah a, a bawk hle hle mai a. Tlem a han chawlh a han chawlh hnu chuan a lim leh pur pur thei a, ui chawlh dana chawlh hi chawlh dan lar ber leh duhawm tak a ni. Sangha erawh chu tui a leng kawi zak zak reng chung hian an lo chawl a, an muhil ve reng mai a, che reng chungin an chawl a, a hah luat hlau va. I dawm din chuan a chau ngawt ang. Miin nuam ti taka an tih tur te an ti a, hnathawh kha nuam an tih miau chuan a thawh lai kha a chawl a va ni mai awm ve. Kan thianpa chuan kum hnih lai research beia a thang vang vang hnuah a lo hawng a, rin loh takin a thau mam kang mai a, I thawh rim awm teh lul vei nen i va thau ve an lo ti nak nak a, ani chuan E mahni tui zawng ber kan zuk thawk a ni a, a nuam ka ti asin aw a ti hlauh mai. Japan hovin chawlhna chang hre lo khawpa hnathawh nuam an tih chuan thawh chu an tan chawlhna nuam a ni mai dawn lawm ni. Chutiang mite tan chuan thawhrim hi chawlhna nuam tak a ni a ni thawhrim hi chawlhna nuam a ni tak tak dawn a lo ni. Khawiah nge a aia chawlhna nuam chu a awm tehlul ang. Huaisen ziaktu Darchhawna Kan Mizo danah chuan mipa fa tawh phawt chu a lo pian chhuah hlim hlawtin chempui an hum tir thin. Milu, salu la tura lo hual lawkna a ni. Chu chu amah atanga beiseina kan neih pawh a ni. Mi tlawmngaite chu mi huaisen tak an ni chawk. Tawngkam thar zelah hian huaisen tih hi kan hmang zai ta hle. Nula hmaa huaisen tak. Mi kawlh sakawlh laka chhuan awm vak si lo an awm laiin thil hlauhawm leh nunna chan hial theihna tawn ngam hmeichhe hmaa dang awk chilh mai an awm bawk. Thu taka an din phawt chuan lal leh milian te pawh hlau bik lo an awm laiin thenkhat vun ti chhah a, hniak phawi lova dawt sawi hmiah hmiah hi an huaisen ngawt mai. Inrawlh ve ngam pawha kan rin loh tute emaw tih tura kan ruat daih zawk. Mahse, keini pawhin kan la nuihzat ve leh chhawn ten Lawmman pakhatna dawng tur ang hrima an rawn ti ve ta mai hi an huaisen mang e kan ti mek bawk. Heng kan han sawi tak te hi zawng an tih tawp loh tur thil ti an ni a, mihring pianphung pangngai chen lo leh mi khawngaihthlak an ni zawk. A ni lo lama huaisen an nih vangin fak an hlawh lo va, chawtak khuka khukpui tlak an ni lo, pawi tak khawih tur an ni leh an nih leh thudang. Huaisenna hi khawi atanga lo kal nge? Tih leh engvanga mi chu huaisen ta hle nge a nih chu mihring inthlahchhawn dan chanchin zir mite leh thisen zungzang leh thluak lam, rilru lam thlenga chhui thiam mite ngaihdan chu kan hre lo va. Amaherawh chu pianphung thatna leh hmel mawina te, pumrua pawha hrawl leh hleitling nih vang te, sum leh pai lama hlawhtlin vang emaw, chhungkaw dinhmun thatna leh ropuina avang ngawt chuan mi an huaisen mai lo tih erawh a sawi theih. Dik dikna hmangaiha thu tak lek kawh ngam, midangte hmangaihna nei a, mi tumruh leh ram leh mipuite chhanhim nana an nun chan ngam hi mi huaisen a ni. Chutah chuan a tet sawi a thiang tawh lo va, a retheihna laih lan a tul tawh hek lo va, a chak lohna kan dem thei tawh lo vang. A nun chhungrila inphum chu a mitah a lang chhuak a, a ngaihtuahna chuan a ke a pen tir a, A phak tawt chin chinah dik leh tha nia hriat chu venghim tur te, tilang tur te, siam tur tein a tul phei chuan thihchilh hial turin a che chhuak thin. Laina a sawi lo va, hming that a ngaihtuah lo va, hlawkna lam hlir a thlir lo va, a hlauh tur lamin a dal hek a hlauh tur lamin a dal hek lo, fak a ngiat lo va, sawisel a hlau lo va, chawimawi a phut hek lo. Ama chhia leh tha hriatna a hmang a, tuna a thil tih hi nakin atan a ni tih a hria a. Nunna chhanhim turin thihna lam a pan a, hmelthatna aiin hmingthatna a hlu zawk tih a hria a, chumi thlir ran a ti a ni lo chungin Pahuaisen chuan a nupuite an ngam lo ngam a, Pahuaisen chu mite sual ngam lo khawpin a huaisen a, hlemhlet leh chu helh vanga san ai chuan tlawmngaih leh dikna humhalh duh avangin an pachhe ngam. Chapona leh atna lal. Atna lalin lal in hnuchhawnin dikna kawng zim te zawhin rinawmna leh hmusitna ramah tuarna in pawh a a luah duh zawk. Thenkhat zawngin rualban lo leh retheih bik hlauvin an fate changkan tir duh siin an ru ngam a, Nimahsela, pa huaisen chuan chu chu a ti ve ngam lo tlat. Ruk ruk leh kutkem thawh ai chuan mualpho leh retheih a thlang ngam thung. Ruk ruka in ropui taksa thei nih ai chuan mahni kut kawih ringa retheih retheih tuar ngam hi a huaisen zawk. Pawisei lo ho sawi ngam te ai chuan hmeithai in kang thelh a thi ta te hi an huaisen zawk. Nula zen ngam khawpa huaisen te hi zawhte ngiau hlauhin an tlan chhe fo. Huaisen leh huaisen umm huaisen leh huaisen an dang mang e. Dikna tana huaisen a tha, at huai erawh a tha lo. Awmze neia huaisen a tha hlauh bik loh ngawt avanga huaisenna tilangtute chuan chhiatna mai an seng duh fo. Dawi avanga inhumhim ai chuan huaisen avanga tuar hi a thlanawm zawk. Huaisen te hi han huaisen te hian tuar fo mah se dawizep te hi a hi dawizep te hi a himna te an ni ziah bik lo. Umm huaisen te hian tuar fo mah sela dawizep te hi a hima te an ni bik ziah lo an ni ziah bik lo. Hlauhawmna leh hlauhawmna hmachhawn ngam te hi mi huaisen an ni a. Thil dik lo titute, anmahni hmangaih avanga an thil tih dik loh te pawh hrilh ngam te hi mi huaisen an ni a, an thil tih sual leh tih dik loh puang ngamtute hi mi huaisen an ni. Ngaihdam dil ngam khawpa mi hmaa inphah hniam ngam te hi chawimawi tlak an ni a, nopui chang awm an ni.